Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone. Just to find Friends Visual Production mingin chibai vek ule ole Photoshop jirna lesson 2 chu kan lo tan le don ta a kan video te min lo en sak thin tu te chunga lom thu kan soya tin min subscribe tu te chunga po lom thu kan soya min la subscribe lo tu te po kha min lo subscribe je turin kan som chowa video po hi ai phui chui jok je lin ron ti chho zel kan tu manga tin Photoshop jirna mai ni lo thil dang te po ron ti chho tel zel kan tu mani ole tu na chuan Photoshop kan lu to nga mani a khan install dan te download dan te kan zir to a tu na chuan kan ni to tu ra ngai ta ila tikhian Photoshop icon a khan kan double click anga tikhian alo lang do na ni ole hi mi thalak te hi kan hriat ve hrim hrim atan artwork by Vanessa Rivera ti ni ta thing te khi version update piang khan aron thlak ve thina ni ole kan Photoshop zir tur hi Photoshop CC ni to lova 2020 tanghian CC hi an paile to ni CC ti chu Creative Cloud ti na mai ni ta CS ani thin ta tun ma khan CS chu Creative Suite ti na mai ni ta man je chu ming mai ni an ming khan boi lo tur ani kha kan share tu la chuan kan ai lo thi arai do thina computer hi atir tanga ron landan ang thlapin kan tiang home tu na khianin adveilam chungkila hi kan enanga home ti oma home hian kan lu chuan drag and drop image ti lom ta amjia chu computer a I thala ka kha I minimize anga I computer I thala ka kha he lo ni ta se ti hian he lai a hnuai taskbar a khuan I tianga ama inarin pop up chawanga ta hian I drag lut mai theidon ni I thala ka kha chu ti hian thala ka kha I drag lut mai theidon ta a kan close le anga kan kir le lokang chuan home a khan tuna kan thalak drag lu kha ti hian a file hi recent ta hian alo lang ta a ji chu I khoi to nu ani wang khan ta hian alo lang don ta ni I khoi chau chuan ta hian alo tlar tha chau dona khi a thalak ming ang khan lang ta a thalak lang khani du chuan heng lai chung ki la khi a box khi me tanga click anga ti hian alo lang da I thalak khoi ho jong jong ka ta hian om tlar tha don ta ni I du khai thalak khoi tok tek pa kha ta tang hian I en le thei ni chuan a hnuai che mi Lightroom photos ania Lightroom application install lo chuan ka kan jiam nei lowa tin Photoshop kan zir dona Lightroom chu kan zir hri don lova chu wang chuan kan soi hri lowanga a hnuai hian create video create new a oma kan soi sual chu sa thiam lo la create new ti oma new wa hian kan lu tanga thalak kan document khoi tu ra kha a size te a ming te a width height a resolution te a camera mode a color mode te background te color profile te kan thlak vek thei ta ni chu thla dang ka loi muang in kan ziranga uluk dewin in lo ngai thla anga mero chu kan cancel le photang a noi hian open ti oma open a kat click chuan I computer sanga I thalak lak lu ate kha du ate kha drag in a thei kan ti to kha drag lu in ta tang hian if I thalak ho kha drag lu lovin ta tang hian I import thei bok ani yani thlai I la lu thinga open ani chuni open thei bok ani ole tu na chuan create new kha kan zir dona ma chu create new le khi lai chung kil la khi file ti khi in nuwa file in new oma control n shortcut ani thei shortcut ti na ni lai hi control n amjia chu I computer a khan keyboard a khan control khai long press anga chuan n I met zawang chuan control ka meta n ka meta hian ran lang ani create new nang khai ai nang che ma se display aron dang ta file control ena hian in lut zokila afu zoka ena nuam zoka tin akim zok boka akim zok kan tinu chan chu create new a om lo hi ta hian thil aron ombel apani a hote mani se kan soi ve me nga chu Adobe Stock ni Adobe Stock atrangat lak lu the ni ta helai kan click chuan Adobe Stock kha
tu na khan ka click a adobe stock site a khan adobe stock chu nge kan ti chuan thalak te kan download thei ta na dak tak te ma se li te mai ve ni ka chu helam chu kan zir thui lo mai nga ole chuan enge ramam bel kan ti chuan artboard ti te ni ta artboard chu thil design na olsam anita artboard a kan lu china nga artboard hian artboard khilai a kian artboard ti lo inject ta mun je chu artboard a chuan tikhian adang te po kan siam the tikhian chi sang kan olsam te bintil kan design the artboard lampang hi chu shana zir tham matlinga chu wang chuan kan zero hri lo nga kan close hri lo ka nga ngai akhan kan lut le anga file new akhan ain dot danin kan ziranga achung khi filmen video ti ke kan hunga filmen video kan lu chuan photoshop hian kan ni tin na kan man free ma te mobile te website te printing engkim kan ni tin na kan mana kan man tlang lon bero ba kha a file size design shiner on da ve kani chu hey full hd ti te hd te a size ang khan aron da vekta a chu aron da dan tlang chu pixel he ran da ni pixel lo pon om thei ta inches centimeter millimeters points because ti dan om thei ta veka ai nang veka pixela 1920 kha inches sa chuan inches mi paru point 667 ani ta ni ma se pixela anda na chan chu pixel hi photoshop a chuan le media chuan kan man na sat ber le kan thil size kan soina ol sam ber ani awangin pixel ngin anon data a ki 1920 10 by 1080 ti ni ta pxt ki pixel lam toy ni ta a chuan ppi 72 ppi ti ni ta a chu ti hian file size shan in anon da ta kan ti to kha chuan mobile kan soi le lokanga mobile size a po size shan anon da ta a chuan kan soi fiele anga art and illustration ti ni ta poster size ang te khan ti khan om ta print ta po a4 te a5 te a3 te letter legal size ang te po khan anon da sa vek ta chuan photo a po 4x6 5x70 te ka passport size ang chi te po an ti khan nangma thalak printer nei thalak print na thin paper size ang ta kha ashana va siam ngai lovin an lo da sa ve kani chuan save le recent hi kan soi fe lenga helai hianin om sa hi idu lova emo ithalak size ka lo dang lam de lekta khang angkha entirnan 1 2 3 example mai ni ki 1 2 3 size ta kalon mai ta se pixel ka tikhian khi mi size ki duai mang regular du emo khi mi size ki mang du ni chuan appreciate hi shape se siam the ni entirnan ta thalak du titen lo save taila a save da chu heading lama hi a save na tur ani ta ta kan click anga save preset kan tianga document ninga kha du 1 2 3 kan tianga ti khan 1 2 3 ti in ka du kan save ta save fa khan om ta ni ti khan i thalak du size ate le i thil design du size kha is appreciate kai save theini chuan recent ti oma recent dai chung kan thil khoi to ang ho kha lo lang ta kan thalak khoi to te size ho ka ti han lom thlatur nei recent na hi chuan wale kan thra thia manga chuan width and height le elai hi kan soi fia lenga width he ak pheizong landscape up thalak pheizong height ani chuan kan hrianga san zong khani mai ta chuan soile soinu pixel kan man tlang lon berani kan ti to kha chuan resolution hi 72 in on ta resolution a hian
resolution hi pixel inch le pixel centimeter rin na oma ji chu pixel per inch kan ti ta a pixel per inch kan ti chu ppi ni ta a dpi te om ta dpi chu dot per inch tin ani ta ngatinge ppi anga aranda pixel per inch anga aranda kan ti chuan soi nu pixel hi photoshop ina kan man ber ani awangin le media lampang chung kan man lam tam ber ani awangin pixel angin aron soita amaro chu print media ho chuan dpi ang ten aron soita ai nang renga dpi le ppi a soi thumun renga ni amaro chu photoshop a chuan ppi angin kan mangta a pixel per inch kha resolution hi 72 ta 300 hi kan man print media hawina an man tlang lon berle kan mishing media amu fia thei ber anga an soi kha ni ta khalam kha chu resolution lam pang kha chu a shana tutorial an siam thamat linga chu wan kan soi fia thui lawanga 300 hi print tur anga chung kan man tlang lon ber tur le kan man ber tura ania chu kan an soi duwa chuan color mode hi RGB hi kan man ber ne red green blue ti nan ta CMYK chu cyan magenta yellow black ti nan ta ke hi black ti nan ta man lai trong kam man lai color trong kam ni ta ke chu tu chen mang to lo ta ma se soi nan ber chu nan lamang ta ke black kan ti ta jok ta chuan 8 bit thi 8 bit thi kan bit red man tamber tv te media te 8 bit ai sang hi athen khat phei chuan in kan mamo lo ve an ti amaro chu 8 bit ai sang kan mamo na atama kan mamo na chu jok chu amjia chu bit rate san pau le color kha anget tra a noi sa lova color nge accurate ani amjia chu thalak color khoi thin te film color grading khoi thin te chuanin 8 bit le kan mangai lo ni amjia chu color bit rate san pau le color kha anget thin color po atam ani color depth atam ti na ni chu amjia chu 1 bit a chuan color chi ni chi om ta black le white om ta chu hey bit map ti 1 bit ani ta bit map a hi chuan color chi ni chaw om ta chu kan hon soi fia lenga color mode ania RGB hi kan man lar ber ania wangin RGB a hin kan dang chuan background content hi chu color hi chu kan du kan thang thea hoi thi kan man tlang lon ber ani ta chuan advanced option hi advanced option a hian color profile aron ti ta don color manage tin alo om sa ole ta hianin chi sang om ta hi option ti te chi sang RGB engamani ming mak dau ti mela kan riat tam tak siam kan sang khar lawang amaro chu thi hian pui mo na tam tak ani ve tho RGB Adobe RGB ti te hi 1998 ti te hi Instagram te chuanin adik taka color kan edit po kha Instagram chana ron flip vet ta ting te hi ka riat version simatan chuan kan man tlang lon per chu sRGB hi ni sRGB ti chu standard red green blue ti na ni mai ta amjia chu printer te media internet te khang zong ela kan man tlang tun lai kan man lar per support nga ber ti la kan soi fia zong chu support nga ber sRGB ni wang sRGB hianin color profile hi da ila afu ber kan ti so lo ber ani chuan anoi bera hian pixel aspect ratio an lo ti ta on ji chu pixel aspect ratio pixel kan sai sel na pixel hian pixel kan ti chuan pixel per inch dot per inch kan ti ta dot kha mi unit pixel pakhat te kha kan la soi fiang hem kan soi fia hian kha mi pixel box dot te kha mi alanda na kha ni chung pixel aspect ratio kha mi alandang ruangam alandan pixel ruangam landan ani chu amjia chu square hi kan man lar ber ani ta square da mai atra amjia chu weight ta kan da weight ta pena da thei ta example karon pe ngana kina hei chu hemi kan shil fia zo hian
chuan square da mai hi a tha alang moi berin ka hria ke chuan ole tikhan helai chu kan soifia zo thokhatin ka hria a chuan 8 bit hi kan soi fia anga bit le background le aspect ratio hi kan soi fia anga chu voina tan chon kan zir thei ni sela kan ron soi fia anga ole tuna chuan thalak kan lalu tanga hei hi thalak kan lalu tanga khu lai khu in sRGB hain kan data 8 bit anita a chuan 19.9 megapixel 300 ppi arantita ppi kan da kan pixel per inch dpi in omlo ppi in ron tom zel ka dikha ppi 300 ppi ti ni ta a chuan kan open anga thalak khi lai chungki lakhi RGB 8 bit ka kan soi dona 8 bit ni ta a hei hi ei July 16.70% hi chu zoom size an mei ta mi chu zoom size in khoi dang lam du chuan alanda nani ta zoom ka chu hei hi zoom tool sanita a shortcut ki chu z anita z antia voi khat thalak ang bilang KK 25% anita K 33.3 anita 100% tur chuan fit on screen ka chana thailo 100% tur chuan ta hian kan tita a thalaki lian hle ti na nia am je chu dimension a lian hle ti na nia a thalaka ni dan turang taka aron lan don chuanin ka photoshop a hina lang seng lo ni am je chu alien vel he a dimension ni alien le tin na nia dimension ni kan en china nga 5464 de ni ta pixel dimension hi ole tuna kan so fi tu ra chu bit kha helaya color mode bit kha kan soi lo kang bit map kan da lo kang bit map tu na kan da a am je chu bit map chun color chini om kan ti to kha nge bit map chuan one bit a chuan color chini om ta ni a bit map ni lewin a bit one bit anga one bit a chuan color chini chi om ta a chu black and white ni ta ni hei kan zoom anga ki am je chu a pixel a khanin color chini black and white chi om ta ni hi kan riat atan tha a color bit chung chang chu nakina a shanin kan laron soi lenga chuan roll set kan ti ta nga khi chu 8 bit anita a soi le soi nu 8 bit anita a 8 bit color a hian color zani somngale paru awmani 8 bit a hian chu kan ria ta tha in ka ria a chuan tuna chuan aspect ratio hi kan soi leang aspect ratio a chuan color a thalak lan dan ruangam lan dan kan ti to kha tuna hian view a khian kan lu tanga view a kan lu nu a pixel aspect ratio ti khalo umta a square kan da ti to kha ki internet at poi na da theta D1 DV NTSC widescreen ai kan da chinang ki athalaki aron lang wait tani am zia chu e pixel aron ti wait tani am zia chu a pixel kha
a pixel hi alang weight ta ni hi alang weight ta a chuan mit thian a mu phalo mai theya pixel hi square kan da chuan khi alang square ta ni hi square ta a ti thale anga lu den lo edila weight ta kan da le khi a pixel hi aron ti weight mut ta hi hian a thalaka arong khoi dang lam lo ani a thalaka enge khoi dang lam lo kan ti chuan a thalak quality le ani nakha aron ti dang lam lo alan dana zo a pixel ron lan dana zo haron lang lam dang lam mai chawni ka kan aspect ratio kan riat adana thai ka ria chuan square da hi thalaka fel fai na amoi nai mai ka ria ma ro chu weight movie anga te weight man du na weight na hun na lai te hi am ve ta ka chu du da ni rang lo ta tin weight ke ton anal ka ti e ma weight da chun ma se thil re dang chu kan mang thiam em ani na turang takin kan mang em pong pati weight wa kha na lem ti kha poi mo a try in ka ria kan am pang chuan sRGB hi chu kan soi fia to ta a artboard to kan soi fia to ta a o khati song kha veida tan chuan in kat zero hri potanga nexa kanin mule thawanga ai chiang zogin kan lu chil to don ani kan lu chil reng to tuna po kan lu chila kan zero kan thiam nual to kha engam chen chu kan du tok potanga kan channel te min lo thir sak zel ula chuan min lo subscribe ula photoshop thiep ngei turin kan channel hi ron lu chil vela min lo share sak bok la chuan kan lom hle ang kanin mule theu don ya